Sanghar khawthlir ziak tu chonga mar chiar tu silal ngai zwali chen khat na bung ni na ngothim cha tak noya chuan zong in khotlang wale an upa te chuan ria buk an chual mop maya pasal cha wanzi kale tlangwal chen khat chu chhun lama an thil ton vel awang chuan an tong tlem hle maya wal upa than hu ma chuan thil om zia chu hria in tlangwal te hne na chuan naw te u injil ru ti hnwal ma ta che u mi fing chuan tlom hun le tlan chhia thun a she tur ani tuna chuan tlom zoga kan chan alangai ani hi lo ngai tak ro u herama nge hian khwa kan dinanga khwang zang ho chu kan dar chum mai don ani a han ti bal bala khonbol upa kal khama po chuan tlangwal te chu lo hnem ve mol boka an upa ten chutia an han ti ta ka chuan tlangwal te po chu an anuam le ta dewa ti pa ngai tak vor le in phur mel takin an che zui mol maya chuti lai mek chuan lungthulian pasal tha chon hoi thlura chu zong in kho ho thom chiang taka a sha the na tur om tok vela thingbul phena chuan a thukar maya zong in kho ho chuan an ma ni en thlamek tu a om ti sha chang hek lo le a tuk lama an malak zel dan tur le an ruwa man na te chu an soitlang mol renga chon hoi thlura thung chuan uluk takin an ti chu alo ngai tharu renga tui vai kwala ram ruak zau tak mai mar nam ta na alo hwal ruk nge maya lu se hovin khwa an ron din tur chu poi ati ema mi pakhat tan chau chuan ti thei engma om hek lo le zong in khotlang wal ho mudre vek nuwa chuan an ria buk lampan turin zan khothim hnuai chuan man mo takin akal le ta ngala khwan ma sa khwan hun om vela chuan zong in kho ho ar paken pahnih te chu an in khwan chok chen maya khonbol upa te le pasal tha te chuan ngai thatakin mutmuna chuan an lo ngai thakara zingkhwa alo wara zong in tlangwal te chu mamo tur buai puin an phesang sang hloma zan lama an lo soilok to angin an omna pia lamram mual zol deuh dur mai chu khur chekon an ti mun chu khodin nan a thatlo an ve en chiang don ani tlangwal ten tuk thran tur an buat sai fel nu chuan hlui an han siam ngal zunga hlui an siam zo nu chuan an wal upa te le pasal thachen khat chuan an han kil masa a cho an bar mol lai chuan wanji ka chuan helai ram vel hi zong ram thatak alani a bu le balpo kan thar thavia win karingani kumtam tak chung lo le wa lo ani a khong het tak kan din thei tura ngai ila a tha ange a han ti a wal upa son tuala chuan kan ar pa ti po in aral muan thu min shil to khamo nang wan zik helai ram fang to om chun ini a isoi angin kan pia mual khur chekon an ti mai chu a thavia wamo ti in a han zota wanzi ka chuan soi mai hi chuan engma hi a chiang tak theilawa kan va thlen huna engkim a chiang do na lom alo thuaya an chobar chu an chun zom mola tuk chuan te an ei kham hnu chuan khothar din na ata na wanzi kan alo hwa lok deu khur chekon an ti lampan chuan an inzui chuak le ta a khur chekon mual an va thlem chuan ral atanga alan mai ain alo zol nuam dai maya upakal khama chuan tlangwal te chu amwal om dan chian tur le tui kham khop lak thei na tur om lo chian turin a han tir ngal zunga chuma zet an fan kwa hnu chuan tlangwal te chu an lo let le sapa an om na mual chu anom thu le tui khur po mun sari velaya a om thei tur thu te chu an ron soita a an thil mu dan te an soi ho nak nu chuan khonbol upa kal khama chuan ole hey kan tumram chu kan thleng ta a kan be sei ai da in aram po a phar tha in anuam zok maya a bo ruak po thahle tura ngai ila zan ina chuan heta ria bu kan suala
zan lama kan ar paken te hi akwan hun bia an khwang angem nung cha le ran nung te an sham hun bi taka an sha mem ti te kan fia le phot angaya kan du thu sam ang ani chuan naktuk lama khothleng om dan tur le lal in sakna mual tur te kan ruat felanga kan hun nei dana zirin tlai lama kan kholama kan kirle phot angai don ani a han ti a upa kal khama bok chuan tuna chuan chol ha dam shi ula kan pasal chawan ji kale tlangwal dang panga kha chome zongin in wa kanga midang zong chuan ria buk tur in lo swal don nia ti in rem a han ruat zung zunga a soi zo nu rei lo te a chuan tlangwal te chuan an ti tur cheu chu phur takin an mungal sang sang maya khur cheko na changa mual nga dan vela chuan pasal tha chon hoi turale a hote chu lungthulian lampanin man mo takin an kal hlok hlok maya chon hoi tura chuan an kalpa chuan kan kho upa hote nen kan in mu thwai thwai angai dona chu wangin tun tum chu kan kaldan pa ngai ni lovin khwa kan thlen theinan mual ser ngolama kan kaldon nia mual ser ngolam atang chuan kan khopan na a hnai zo kani tui tuai chwa ngolam atanga kan kal chuan kan tlai lutuk da ange a han ti a tlangwal dang te chuan mual ser ngolama kal chu an chak lo tlang hle maya tu ma chuan engma an soi chuang lem hleilawa shangula ero chuan hun rei takata to atlo chwa achak em mual ser ngolam chu kal achak hle thunga an kho upa te le apa te nge po in kal an lo phal lo phong na chan chu eng chia nge ani ti shat achak em thunga ni lungthulian khotlangwal te chu man mo takin an kal zela tlai kho thim don raya chuan mual ser ngo chung chu an lut chanta a mual ser ngo chu acha thahle maya bung le mong thinglian tak tak hi azar dei duai maya amual minga chang ringot po in tu ma in an tlo po zen zen lavani ti asya thei mai mual ser ngo chung an lu ril tak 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 ma chuan chon hoi tlura chuan naw te u mei cher kha atam thei ang ber siam ula lian tak takin siamang che u ngo chunga hian lungpui lian tak tak pathum alo omanga chumi zon kan thlen hun chuan tu ma in lungpui pathum ding holam chu in en tur ani lawang malam panin chak takin in kal tur ani a han ti a tu ma reng chu an chong lova an mabak tur chu ngai to in an tiril a khur lek lekani mei cherte an siam zo nu chuan an han dep kaya tlangwal zong zong chuan mei cher an keng veka lau thong ru tak chung chuan ngo chung chu an lut ta a ngo chung chu a thim cha to hle maya mei cher en chin chu a thui lo viau le ngal thli a thovur vura ran nung shamri sha tu reng reng a omlo lungthulian tlangwal te chu an ding le ve hoi ton zak zak chungin an kal zela chon hoi tura chuan ma shwain nung lama lian seyan nung arondol thung reivak lo an kal le nu chuan ngo chu lo topin lungpui lian tak tak le sang ve wa mai pathum hi alo ding chiang rul maya tlangwal te chuan hlau ru hle ma se han bi chian chu an chak hle ni tur ani lungpui lam chu an hoi zak zaka chutia enge mo mu be se ya an thek zau zau lai chuan lungpui pathum kar thim china tang chuan nula o nge mai hian min chan pui ro u chantla kala ome aron ti tarong rong mai le lungthulian tlangwal te chu an ding rual chota lungpui lam chu enin an in bel kwal shek shek maya an pasal chat te chon hoi tlura lam chu an hoi chap maya chon hoi tlura chuan ikal thwai ti ang u helai mun hi mun bol hlo ani hi alo ti hluka chuti lai po chuan nula chu ala au renga tlangwal pakhat chuan enga nge nula chu kan chan him phot lawang ni min chan pui ru ati lom lom chu alo ti vata ma se chona chuan tu ma lungpui kara kan lut lawang alut lui tum in om chuan
keima nge hian ka pang ti pa in asilai cheng an kau tarap mai le an pasal tha han chongam tur an om si lawa she rutak chungin an kal le ta lok maya lungpui lian tak pathum an pel don chuan akianga thingzara te chuan ruang cheto tak tam tak a in khai ti an mu theya meichha le naupang ruang po tam tak a om le ngal lungbanga te chuan thisena kai zel zul maya mishing ru ro te ale thal rem rum maya lungpui an pel don meu tia chuan lungpui kara nula chanpui ngai au thom reng om to lo in lungpui kar tang chuan al chetin reng au thom alo chuak ta zoka pasal tha chona chuan anau te chu hlau lo turin afu isau sawa mak tak main engthil ma in an ron tina reng lo thung lungpui lian pathum an han pel chia chuan thom chu are duka lungpui kara nula au thom po sha tur om talo lungthulian tlangwal te ha lutuk le hlau bok si chu an tho hlop maya pasal tha chona chuan tuna chuan engma hlau tur om talave muang changin kal ula nung karon do langa solai de wa son kan sol don nia a han ti am ti chuan malam panin an kal chun zom le ta zela thui vak lo an kal nu chuan korte pakhat kama hian an sol ta a an tui hal chuan luite tui chu an handot kya hloma an din munin azir cha lo bok nen tu ma reng an chong lo in bemya lawa reivak lo an omnu chuan chon hoi tura chuan tu ma in mol se ram kan paltlang ti hi khomi te kianga in soi tur anilawang in soi vai zongin thiang lo anga ngai vek kan ni don ani hemi chung chang hi chu in la she chiang chauve mayang tuna chuan khwa kan hnai war to a thom dim the ang berin khwa a kan lut don ani zan ina thil thleng hi khoya ma ari chuak tur ani lo kan upa te lung kan ti oilo vai zongin kan vai tuar don ani a han ti dapa tu ma reng chuan engzo nama an zo bet lawa an en ngai an en tlok hloma shangula ero chu hlau a hnekin fia chak na le engthil chia nge thleng ti sha chak na in akhat maya lungpui le a che vela ruang tam tak le rem rum te kha tu te nge an ang ti ngai to na in akhat liama ruang chen khat mei chia le nau pang te kha amit thla a an cham reng maya an pasal tha chonan khap viau ma sila mual ser rama an thil mu chu apa zo fia chu atum ru hle ani korte kama rengial an chol khomwa nu chuan an kholam panin an kal le ta a boruak azang ta deuh bok nen enge mosoin an nui le hak china an thil ton chung chang i ro tu ma rengin an soilang no thung chutia an kal mop lai chuan leng hon ar khwan hun vela chuan an khwa chu an lut don to a an pasal tha chonan thom dim thei ang bera khwa lu tur ati awang chuan hlado po cham lovin khwa chu an lut ta a kho chunga in chen khata chuan mei alo la dewa wa a tlangwal nula mit mei mu be seya leng rei fal deuh te ti thom po sha tur ala om zeu bok khwa an lu a an in chen dar ma chuan pasal tha chona chuan anaw te chu an thil ton chung chang kha engma soi chuak lo turin an cha non le a ti chuan an ma ni in lampan chuan an kal ta cheu hloma heng hun lai hian lungthulian khwa hian lal an nei lawa an kho upa hole pasal tha te ro rel nuaya an oma parbung kholal op na nuaya om ani deuh berina langani an in chen dar nu chuan shangul lian chu man mo takin an in lam panin akal hlok an in hi veng mong lama om ani ina zukthlen chuan apa chal lian chu tap chaka che pathang herin alo la boy hle maya chal lianan chutia afapa lo ho thut a han mu chuan amak ti mel fe hian eheu ngula engtizai zia nge ni ngai inwa van doi ta emni zanthum zanli ve lai riak turakal in si a alo ti vara ngula chuan
a phur nga pa in kapa kan jin aya ma in kan hlo tlinga lom mole kapa chonan zuk chal lian tha zet mai akapa kan lo ho ta ngal mai ani alo ti thwaya puchal lian chuan a fa pa phur chu an phor zung zunga asare phur te chu rapa hak thale in aip te puite an ban fel saka ngula po in silfain zanjia te an e vele ri a so abar mol mol lai chuan apa chuan ngula I chaw viau nangin naktuk lam chu bu min zuk ven chok aniang chu vasui rual an ngal riau maya bu vui a hek du phian le ngala aron ti a ngula chuan chawla love sai hlum shwal sa omem alo ti thuaya apa chuan omte re nge thlama kada travelom alo ti a chuta ngula bok chuan zoi saphian kapa mol seram chanchin so enge shiat ine ve reng reng atita phong maya ngula pa chalyan chuan athil ti lai chol mevin ngula chu a en tareng maya chuta a o thian khar khar pa hian ipuithin huna ile sheve mayang alo ti sam eta ma se ngula chuan kapa engkim shethiam rual kani ve to alom ishat ang chu min shilanga yani a hanti ve le a apa chuan soito lola vakal lo bokla ato kani mai alo ti hluka ngula chuan zep set set om lovin kapa vo ina kan ron pal tlangalom song mi thiruang zo zai so tu tha nge khoilama mi nge anni atita phong maya apa chuan makti mel fe hian ipa chona chuan solam so aron zo pui chi amo awa mak ngai vele ma se engkim iwa mu ta ka chuan thil thlen dan chu ka shil don chen ya han kham phot lamole alo ti a shangula chuan a chu ei lai chu da felin a kham zui ngala a kham chia ti a chuan shangula chu apa bullama thu sau sau pa in apa hne na chuan kapa mol ser ani chan chu min shil ta che a han ti a chuta puchal lian a chuan ngula ngun takin lo ngai thla ang che he khwa akan om chan tir khan khoshing nei an tam em maya khotla nga har sat na me lo min thlen ta a atopa chuan kan dal khan khoshing nei asia ta piang te kha a pasal chate a khom tira ti chuan khwa achangin khoshing nei hi ni a an hriat a piang te le an chung te zong zong nen chuan khwa ata a hnu chuak ta ani mi puite chuan himdam takin akaltira akan ngai maya ma se khang a mi no chwa tak khoshing nei chung kwa te kha kan lal thupek angin kan pasal chate chuan an va zuya solai lungpui muna son an that ta chia mayani nau pang le tar chaklo ba ka pe chia thlengin an that veka ti chuan khwa lo kir le in an thil ti chu khomi puite laka an puang ta a khomi puite po chuan khoshing nei te chu kan huat em awangin kan lal ro rel dan chu kan thlop vek ta ani ma se chu chu atop na alani mai lo kan that vek emo kan ti nu chuan kan zinga khoshing nei an la om zel tamaya chung te pol chu kan lal chuan rong takin solai lungpui kyang a son atha tir ta china avwa clear in an volum china ni chung kwa atha mang chak po tam tak an oma khatiang thil a thlen nu khan kan khono pang solai mual savave akal tika an bo ta zeu zewa kan va zon hian solai lungpui kyang vela son thisa in kan va thar ta zia maya chumi awang chuan mual ser alo ni pha ta ani no pang bo an om zeu zeu nu chuan kan lal kha athin rim ta ema rin hlel tur zongin poisoi lo tam tak solai hmun a son atihluma athil ti kha alu tuk ta deuh ani a sha in kan upa te poin an khak fawa ma selal chulal an ni a adu ang zel chuan ati thathowa kumrei lo te chung chuan khoshing nei sha tur an om lo pha ani ma se kuma veya mak tak main kan lal fapa le kan lal nu kha an dam lo ta a cho reng reng an ei du lawa an nat na la eng mang ma a thoi dam thei ani lo cho le tui eng ma an ein an in lo awangin an cher hlum ta chak mai ani chu chuan kan lal thin urna atik zwal sawa
a khomi puite zinga rin hlel tur azong kwal le ta a chung ko enge moza chulal thupek angin vuak an ni a ma se engma asot talo atopa chuan kan lal ngei po chu aril ru aron buai chawa atong thei talo zui bok kan pasal chate khan an veng de chota ma se zan khachur asur buan maya chumi zan chuan kan pasal chachen khat an lo mu thlupal ani ome atu ka chuan kan lal pa chu mu tur a om ta hau lo maya ni tam tak kan zon nu a po nu ma engma kan mutalawani ti chuan tun thling hian lal nei lovin kan om terenga khoshing laka kan buai na po are ta chuang heklo kan upa te le kan pasal chate hian tun thleng po hian mi ti hlum zeu an la nei rengani a han ti tamaya ngula chuan mak ati ema apa hne na chuan nau pangte thlenga tha vek kher chu avanun rong thak vele a han ti chat chata apa chuan lal thu pek nyal ngam om heklovi ma se tu na chuan khoshing nei mu tur an om tamang lova ma se mual ser ram ero ram huai ten an la chen chil reng ani don so helai mun hi chwa san thwaya khothar kai ka nga khlel ta hle mai alo ti sapa apa bok chuan kan khwa changa hla deuh taka hian khobon ram ngo cha le phui khup mai hi a oma chulai rama chuan khoshing nei te an kal khom chin an ti ani ma se chu zong thuleng wak satlia ani ange tuna chuan zante arei to a mutzai irel to ang a han ti le a ti chuan mutur chuan an in buat sai ta a mudmuna po chuan shangula chu apa chuan thu chatam tak afa mola ma se shangula ero chuan apa thu soilam reng angai to alo aril ruwa chuan mual ser ram bel chan chak na le khobon ram ngo pal chwa ngot mai chu a om thung ani zingkhwa alo wara lung thulian kho upa te le pasal chate chu an ro rel na chin ber lal in hluya chuan an thu khom chap maya pasal cha chon hoi tur chuan khur chekon ram chatak maya lu sei hovin khothar kai an tum thu le an ruam manna ashiat ang te chu an soida zara a soi zo chuan an upa do zama nga chuan kan lu sei ho mai chu lui ral thleng chuan an ron kai ka ring lavasin an du am lutuk man hi chu an la mu molang khwa an ron din tak ma a an ma shwai an local huna kan lo wathat mang zel anga ani mayalom aron ti piap maya midang ho po chuan an lo thlop tlang hle a ma se chon hoi tura chuan ka soitak ang khan tui vai lui kama lu sei ho le khwang zang ho an inti buai deuh ani kha tuna chuan lal nei lo kan ni a minga ro rel tu kan ni maya chu wangin lal nei a fel taka ruwa man na siam chin te chu kan ve be mai theilawang chiang mwala khwang zang ho an oma khur chekona lu sei ho an ron om li anga khokar in nai te an ni don awangin an inti buai fo don ani in ngei taka an in thlun zom arin om lova chu wangin lu sei ho khoron din tur chu kan vati buai lawanga khwang zang ho ne na an in do huna malak dan tur kan la soi chale aniang chu tuna chuan khopakhat do khop tlangwal po kan nei lo hi aron ti vele a upa pakhat chuan ani khwang zang ho le lu sei lam chu in thural ta se kan tan hian a hlo om viau lawang mo alo ti a chon hoi tura chuan chu zong a thleng lawang khwang zang ho le lu sei ho hi an in rem hau lawang ti ka chiang ani an lo in rem ta ani po in kan tan buai na tur a om love han ti le a rengial an soi ho nu chuan an pasal cha chon hoi tura rem ruwa ta anga kalmai chu cha an titlang ta veka lu sei ho le khwang zang ho an in bakkai huna rem chang lo zon mai chu an tum ta ani fawang di chuak chu amoi hle maya thingna de chu rangka chak pho chwa ang maya moi hi an ni lung thulian khwa po zu walaka an bu te veng turin jing ma taka zaw pui lama an liam sunga
tun kuma an ram che hi dai hnai vom palung mual ani a thing chang le thing se mun ani deuh berani shangula po apa fe pe lawa wangin jingma taka thovin tui a choi phota chumi hnu chuan an mu veng turin an lo lampan chuan akal ve ta ngala khwa atanga thui fe akal hnu chuan rala changa mual ser ngo alung pui lian tak tak pathum ding ro mai chu a han thlir wang wanga ama zan an thil lo ton le apa thil soi zong zong ti awang chuan mual ser ngo chu hlau a hnekin bel chian a chak ta deuh deuh thung chungo chunga chuan tu emo tak chu an om nge ani hian a ring thlat maya ma se va pong pongam ero atana thil chaber ani don lawani ti a chiang reng mai reivak lo mual ser ngo lampang clear adin tu chuan an zaw omna vom palung mual lampan chuan akal le ta ngala an lo azuk thlen meu chuan tuk chuan e a hun don to a ramjia kho chen khat bu venga awlang lang thom po sia tura om to a vakirwal chu wawa chuan an sham chia chia mai vaw sir vela thingkung sang te wate chuan fukwalin akha tokin bu vui chu an ron pule nol china vasui le pirwal po bu veng tu mishing omlo na lai zongin an throk kwal hama shangula chu aman mu lem lo khop maya kham tuala perpong kwa te chu ala han lai vel ham le ngal kham a thlen chuan apa in savano chiawna na asyam kham atanga han kai rik the mai tur alo chunga mawin khak ri thei ang chi te chu an kai ri khep hloma arin ai tak maya sawa an ngal lem lo awangin tuk chuan turte an buat sai le te a cho achum min hnu chuan cho me turte an la khom le a mai an le bok bon pa ka bera te chu an bai pol noi maya tuk chuan tur a pe fel hnu chuan an lova chuan an va kwa le ta phota sawa in an bo du bik na tura arin dewa te chuan sawa hlawa ti in lem na le puan te an khai kwal vela chutiang thil vel abwai pui zo chuan kham lama chuan kir le in tuk chuan chu puar elin a eta a tuk chuan te a e nu chuan kham nam thla ka chuan an thu ang ren rona tlei rol ngang ala ni boka chahnem ngai na chang ala she tak tak lo po anima na tal khwang te chu khong ri in thlama chang chuan an awvel roya khoilam sawa ma in valau tak tak heksu chutia reingial ati nu chuan thlam hnuaya lutin lungfal akama chhun chofa khun om vel atang chuan lo chu fangkwal ta chara sawa reng in an bo lo nan thom anei kwal chara wawa thingkung te chu an perle pop china lo chunga ave kwal reng chu an lo ripa chuan lo mu in rala chang chuan ngula in bu kung ipal chezawange khatin an va kwal ngai lovania aron tilang langa shangula chuan nui chung hian kapa hian mu venga min tir lo pha takin kati mayalom alo ti sam eta an ripa chuan shangula mi zia asha chan em awangin anui liam vel tamai maya chutia chun chofa khun po thengil thak khopa tlai lam ni tlak don thlenga awakwa hu chuan atum ange in pit rual ril cham tong khong to chuan shangula omlo na lama chuan an ron bo lut ta ham maya shangula chuan alo thlir renga pit rualin an echan ta mo ti a chuan shangula chuan a pit rual omna lama chuan thom dim takin akal phei ta chama pit rual ril cham la chuan an ei tur bak ngai to man hek lo le chahnem ngai takin bu chu an ei mol maya an ma ni man tuma ve be tu an om ti reng an ngai to man lo shangula chu thom dim tak chungin bu kara chuan akun phei zela pit rual omna awathlen chuan pit rual chu aman ta zot maya ma se voi khata chuan tam tak ban thei anilawa pit rual chu an thlok dar chuma ma se an ril cham ngang anyang an ron bo lut le china
khothim don thlenga chutia ati kwal meu chuan shangol chuan pirwal somthum velai mai chu aman man to reng mai ama pu a ha vengang maya hlotling inti fe in thlam lama chuan a let le ta a athim hong don ni ti asya ta wangin me cherte an siam sok soka chaching tlem te chu barin kholam pan tur chuan akal takala bung ni na atop le ta e kan channel min ngai lut saka min subscribe pa min view sak tu te in zawai chunga kan loma tin min la subscribe lau te pon min lo subscribe turin kan in so mani soito angin he thon thu dang ang lau takin athu te hi a unin a har sa ema char dik lo le lam dik lo tam tak kala ne yang I adik zok le acha zok sha chuan comment lama min ron shil zel ula kan lom via wang